morning. Good morning chibai u Pathian in malsawm che u rawh se. God bless you. Um, tukinah hianin kum khata a thla khatna ni khata thusawi tura kohhran ho hian min an ruat hi ka rawn phu lo vek ka tia nikumah khan ka sawi tawh a ni. Hei kuminah hian kan sawi leh dawn a ni a, thei pa tawkin ka inbuatsaih a, amaherawh chu pawite in sawi ka tum a. Ka hun hi chhawng hnihin siam kan rilruk a, a chhawng khatnaah chuan zai kha ni sela, a chhawng hnihnaah sermon tawi ni sela kan ti deuh a ni. Chutiang chuanin a zai turin Pi Mahmingi an ti a, Pi Lianhmingthangi chumi a inawm kawr a mi a ni a, keini bawhtute an ni a, Mahmingi kan ti mai a, ani hi ka testimony hla sa turin kan la sawm duh dawn a ni. Heng pawh ni ta se chumi hma chuan Bible chang kan chhiar phawt a ni. Thansa nia thupui pawh hi Krista ang tur a tih danglam tih a ni a, Korinth hman hnih kawng chang 18 kha kan chhiar ang a, kha hun hruaitu khan a chhiar tawh na a kan chhiar leh hrim hrim ang e. Chutichuan keini chu kan zain hmai khuh lovin darthlalang anga Lalpa chhun elin ropuina atanga ropui zelin chumi an pui ngei a awm turin tih danglamin kan awm thin. Lalpa Thlarau ata chu kan hawn zelin Lalpa Thlarau ni loin Lalpa bracket chhungah Thlarau ata chu kan hawn zelin Pathian chu Thlarau a ni ziah tarlanna a ni. Lalpan thu kan chhiar te an zat a lo ni se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, duh tak min hmangaihtu tukinah hian kum thar kum 2025 tarikh ni hmasa berah i kohhran ho i mite i biakbukah heti zat i min hruai khawm leh ta a, hei hi kan chunga i that zia lantirna a ni tih kan hria a, i malsawmna kan dawn a ni tih kan hria a, lawmthu kan hrilh chi a ni. Tukinah hian i thu kan han puan chhuah tur hi nangmah anna kawnga thang lian tur kan nih zia te Lalpa an han sawi dawn a ni a. Nangin i thu puan chhuah awm tur chu malsawm la, mite thinlungah hrilhfiah la, nem nghet la, chi angin duh la. Lalpa pangpar mawi tak na mite thinlungah a lo par hul thihna turin malsawm ang che. Lawmte sawi chungin Isua hmingin kan dil e. Amen. Lehkha Pu Vanlalhlana kha kan lei hi a lawmawm mang e tih kha dik in ka hre thin a. Pu Vanlalhlana hming hriat loh hi chu kan ramah hi chuan lungin tanna em zawng a ni lo ang a, engkaw ni ta sela Pu Vanlalhlana hriat loh hi chu sual lian tak hi a tling ve hran ta mai awm mang e aw ka ti hial a ni. Chutiang anga milar kan nei chu a lawmawm a, zaithiam te hi an hlu em em a ni. Hmanah ka sawi tawh kha. Khawvela chanchin tha puan dan a kawnga thawh hlawk ber mai a kan ngaih thin. Rev. Doctor Billy Graham-a rawngbawlna te pawh hi a thih hnuah an han analyse, an han zir chiang tak tak a. Chutah chuanin ama sermon ngau ngau atanga mi in Lal Isua rawn hmu ta, chumi number chu nge tam ang? A rawngbâwl apianga Mathei lova zai thin George Beverly Shea tih te, Cliff Barrows-a te zai kha mite zai avang ringawt sermon tel miah lo. Pathian lah an sak avang ringawt a Lal Isua ke bula ring lo mite hruai thlen a, awm hi an va tam teh thung le, a eng nge tam zawk ang tih hi buk tham a ni ang tiang chu. Chutiang chu zai mite hlut zia a ni a, zai hi, music hi khawvel hnam tin reng ten tawng thuhmun kan hman theih chu a ni em lo tia, chuvangin zai hian hnam tin hi a chawm zo va, a thleng phak a, music rimawi rawngbawlna Salvation Army ina nung taka a han kalpui te pawh hi Pathian malsawmna a ni e, an zai mite chhuanawm kan ti a ni awle. Tunah chuanin Mami zai turin kan sawm ang a, a inbuatsaih chhung hian. kan sawmna chhan a hian sawifiah kan duh deuh a. A hla sak tur hi Israel fate chungchang a ni a, ran a kan tih takngial te pawh hian an pu an hria a, an chaw ei na thleng te pawh an hria a, anmahni hmangaih a enkawl tu an hria a ni. Nimahsela, Israel te chuan malsawmna din reng a vurtu hrehawm harsat mak a dah pawh an bula awm zel chhan chhuak thintu Pathian hi an hai tlat mai a. He hla phuahtu hian a thiam ka ti a, Pathian kha an tawng tir a. Aw, chutiang ta ka tih lai chuan ka mi ka hmangaih ka chawm sei len ten min hre lo a ni. A na ka ti a ni, chuvang chuan lo kal ula, mi ṭah pui rawh u a ti thlawt mai ang hian Pathian kha an ṭawng tir a ni. Chutiang chuanin an ni a ni mahsela Pathian chuan an inngaihtuah chhuak a, a inngaihtuah harh a ti ang deuh khan a la ti ken ang i kan sawi ngah tawi zawngin e heti ngawt chu a ni lo ve, haw teh u lo kal ula i ngaihtuah tlang zawk teh ang u. Insualna te chu dum hle mah sela, beram no beram vun aiin a var ang, Lal Isua thisenin an lo silfai tawh a ni. Chuvang chuan heti zawng hian lo kal ula ngaihtuah tlang teh u tiin a mi a hmangaih a thinlung tina ngawi ngaihtute chu hmangaihna a au a nih chu. Chutiang chiah chuan kei pawh keimah hian Lalpa mi hmangaih ngawih ngawihtu thinlung hi Israel faten malsawmna din reng vurtu, hrehawm mang an harsatna karah pawh hruaitu hi a thinlung an tina thin ang i kei pawh hian ka Lalpa thinlung hi ka lo tinain a hrehawm hian ka lo van siam tam tawh awm em tih ang hian keimah thu a lo thleng a. Chu chu ka nih lohna turin kum thar ah hi chuan nun thar, nun dik, nun tha zawka kal turin Lalpa mi tanpui ang che tih kha ka testimony a ni. Chu chu hla in ama hmingin an sa chhuak vek se. Amen. Le, ka chhiar nawn leh ang kan Bible chang kha. Chutichuan keini chu kan zain hmai khuh lovin dar thlalang anga Lalpa chhun enin ropuina atanga ropui zelin chu mi an pui ngei a awm turin tih danglamin kan awm thin. Lalpa thlarau ata chu kan hmang zelin tukin a kan thupui tur hi Krista awm tura tih danglam tih thlan sa a ni a. A Bible chang reference tuna kan chhiar kha han ngaihthlak mai chuan a sawr ṭek ṭuk mang e tih a awm khawp mai. Kan chhiar ṭhin a, a thu hi a mam lo khawp mai a, hriat thiam pawh a har viau awm e. He mi a sawi tum thu chiang tur chuan a loh berah pumthumna chang pumthumna zawng zawng hi hriat a ngai a, duhthusam chuan pumkhatna aṭanga Korinth hlawm hnih hi chhiar vek a ngai a ni. A tawi zawnga kan sawi dawn chuan hei hmai khuh tih te hi a lo lang a, hei vang hian tawi tia han sawi fiah kha a that kan ring a. Exodus hnung 34 chang 29 atanga chang 35 kha kan en chuan chiang takin kan hmu a. Mosian Sinai tlangah thusawm pek lungphek pahnih a han la kha a rawn chhuk thla a, tichuan a hmai kha a lo eng ta sut mai a ni. A lo eng ta sut mai a, Israel fate ho khan an lo hmuak kha a ni a. Nimahsela, amah Mosian hmuh khan khatia hmai eng ta sut mai chu an hlau a, an hmu ngam lo va, an tlan chhiat sen dawn ta mai a. Chu chu Mosian a hriatin, Eng ni lo ve, keimah kha ka ni e, tiin amah leh amah kha an insawifiah tha leh hnuhnawh a, tichuan a ni maw tiin an lo kal a, tah chuan an mi a mite hnenah chuan thu a sawi ta a ni. Mak deuh mai chu Sinai tlanga a han kal te leh Pathian biak buk hmun hrang hranga an awm tawhna chhunga kha dan thuthlung ziahna, A en a hmuh apiang khan Mosia ka a hmai ka ti khan a eng sut mai a ni. Chu chu Pathian biak buk pawn atangin Israel fa ten amah ngaisang em em leh chhuang tak hian an lo thlir thup thin a ni. Amaherawh chu khatia Pathian a biak dawna a kal reng reng khan a hmai kha a khuh ngai lo va. Mahse a mite hnenah a rawn kal a, thu a sawi kha chuanin a hmai kha a khuh ta ziah a. A chhan eng nge kan tih chuan a hmaia kha tikhanin a han a be sut eng sut a kha a ral riai riai a, a ral riai riai a, a tawp a, a ral thlenga an hmuh lohna tuarin hetiang deuh te pawh hian inti leh a. Hetiang deuh te pawh hian a tuamah an ngai chhin ta ila. Chuan a chung lampang kha a eng ta phut mai a, tichuan a eng zel a, tichuan a ral ta riai riai a, a ral riai riai a, he laiah kha chuan a khuh avangin he laia a ral vek thlengah kha chu Israel ten an hmu thei lo a ni. Kha khan entir a nei ta a. Mosia dan kan tih ah kha chu lungphek a ziak, lung a ziak dan lehkha ziak a ni. Chutah chuan ti rawh ti suh tih vek a ni. Chu dan chu Tirhkoh Paula chuanin a duhthawh khawp mai, thihna rawngbawlna a ni a ti hmiah mai. Chu dan chuan Mosia dan khan mi a ti dam lo, mi a ti thinhrawng, mi thiam lohna chiah a en a hmuh tir. Dan rorelna leh dan zirtirna ah chuan mi an sualna chiah a hmuh tir a, an thiam lohna chiah a thlir tir a, a ti hrehawm a, a ti nung lo mai ni lovin a ti thi zawk ang. Chuvangin chu dan rorelna chu chu dan rorelna chu zawi zawi a ral tial tial a, khawngaihna dana Kraws a la lisuan a, engmah hmai khuhna awm miah lo va, engkim thler fai veka amah la lisua leh ringtute kha. kara daidanna awm miah lova rawng a bawlna tur chumi hmahruai chu a ni a. Chuvangin chu khawngaihna leh felna dan Lal Isuaina a rawn chanchin tha a rawn puan chhuah, Kraws a rawn puan chhuah chuan chu dan rorelna dan thil ti thei lo dan nunna pawh thlen lo Chutiang ang thiam loh chantirna dan nung renga chu a rawn ti ral tial tial a tichuan Kalvari tlangah khawngaihna leh felna rawn bawl nen Lal Isuain a rawn khuh chik ta a ni. Mosia a hmel a tawp a, a eng chut a ral tawp hmu thei lova tia khuh a nih avang khan, Tun thleng khuan Israel te khuan Bible hi an la chhiar bik thei ta lo reng reng a ni. Mi tam zawk chuan Juda ho khuan Mosia kha an la ring i ti mai teh ang. Mosia dana kha an la ring nghet bur a ni. Chuvangin Messia hi Kraws ah khen beih awm a ni tih hi vawiin thleng khuan mi tam tak khuan an pawm reng reng lo, Kristian tlem te awm ve tih loh chuan. Hmai khuhna kha a la awm reng, a la inkhuh, a la inhlip zo lo angin an ngai a, an thinlung khu tih chawmawlin tun thleng khuan an la awm a ni. Nimahsela, chu chu keini chuan Kraws-ah Lal Isua'n hmangaihna in, felna in, khawngaihna in, Ro min rel sak ta a, chu Kraws engah chuanin engmah hmai khuh ve ngai lovin dar a lang a, ni dar a lang ah heti hian kan lo dawng a, ni zung kan lo dawng a, kan lo reflect tir a, a eng em em ang mai hian dar a lang a tia keimahni kan in en satliah a ni lo. Hei hi dar a lang ni ta se, kha lam atang khan ni eng lo kal ta se, ni eng kha kan kan han tlak tir a, an focus ta, he lam an kan va en ta a, a en dan hi a na men lo a ni. Chutiang ang chiah chuan dar a lang hmanga reflection kan siam a, a eng ta em em ang chuan cross hnuaiah chuan engmah daidanna hmai thuh emaw a kar daidan tu awm lovin Lal Isua nen Thlarau Thianghlim nen rawn kan lo bawl thei ta a ni. Chuvangin vawiina Krista ang tura tih danglam tih pawh hi mi piang tharte, mi piang tharte tan a ni. Mi piang thar lo he thilah hian chuan a sawi tlat lo mai. A chhan chu mi piang tharte chu tikhanin Lal Isua chu ka lal leh chhandamtua ka ring a ni kan ti a, Thlarau Thianghlim zarah chutiang chuan sual inhriatna nei Lal Isua chu kan lo pawm ta a ni. Nimahsela, ringtute hi Bible chang dang dangah reference a tam em em a ni. A ngai reng a awm turin min lo ti hauh lo. Mihring ang deuh hi a ni. Nausen pawh, naute pawh a lo piang a, a lo sen a, a lo sei lian a tih hian a thang lian ang hian amah ringtute pawh hi piang thar kan nia, rinna a nausen kan an ni phawt mai a. Chuta chang chuan nitinin amah anna kawnga sei lian leh thang lian turin Pathian hian min lo buatsaih a ni. Genesis-ah kan hmu a, Pathianin keimahni angin mihring i siam ang u a ti a. Keimahni anga mihring siam ang u titu che Pathian a ni a, a anpuia a siam kan ni a. Nimahsela sualna avangin, thlemna avangin tikhan mihring chu Pathian nen mihrang kan lo ni ta a ni. A hnen thleng thei lo, chatuan ata a tan chuan mithi kan lo ni ta a ni. Nimahsela a hmangaih kan nih avangin Lal Isua hmangin a Fapa mal neih chhun hmangin Kraws-ah kan damna a lam kan hawi leh theihna, a hnen kan thlen leh theihna turin rem a rawn ruat ta a ni. Tichuanin. Tun thleng hian mihringte chu sual zungzam ina a fan chhuah vek kan ni chung pawhin Genesis a sawi, Keimahni angin Pathian mihring i siam ang aw tih ang khan leilung pian tir ata mihring siam tan tir ata Lal Isua lo kal leh thlengin Pathianin mihringa a tuma chu Thlarau Thianghlim ina a tuma chu amah anna kawnga hruai hi a la ni ta fan fan a ni. Sualna nena kan inchim a, sual zungzang keimahni a awm chung pawhin amah ang tura thang lian turin Pathian hian min zirtir a, chumi atang chuan kan hma hruai a, a tul ang angin kan tan hmahruaitu niin ani chu min zirtir tur a ni. Chuvangin, Krista ang tura tih danglam. Vawiinah hian keini-ah pawh hian Mizo Kristian-te zingah pawh hian kan pianthar lai nun ang reng mai ti mai ang. Hmasawnna awm lo hi mi tam tak hi kan awm thei mai thei a ni. Tirhkoh Paula nun en thlak lawk, Zakaia nun en thlak lawk, chutiang nun en thlak lawk chu vawiinah hian kan ni deuh vek ang ti pianthar tak chu. Amaherawh chu vawikhat kan inthlak a, kan lo pianthar hian a famkimna kan chang lo. Lal Isua anna kawngah bul kan tan dawn nau pianghlim ang chauh kan ni. Chuvangin, Lal Isua anga kan chhan lenna turin, nausenin a chhan zelna turin, tui a mamawh a, boruak thianghlim a mamawh a, chaw a mamawh a, hmangaihtu enkawltu a mamawh a, khatiang khan keini pawh thlarauah nausena kan lo pian hian min enkawltu turin rawngbawltute, local officer te kan mamawh a, corps officer te kan mamawh, rawngbawltu pawh kan mamawh a ni. Hi chu mai a ni lo. Pathian thu kan mamawh Bible chhiar a chhiar thiam lo tan Pathian thu sermon ngaihthlak thei te chu chu kan thlarau tan chaw a ni. Tin tawngtaina, fianrial tawngtaina, engtik lai pawh Pathian kan pawl theihna chu tawngtaina hi a ni. Chu chu thlarau lam chaw a ni. Chu mai chu a la ni lo. Thlarau lam chaw chu Bible chhiar a tawngtai mai a kan tawk lo. Nitin sual sipai nen kan indawng tih kha thuain a sawi a ni. Sual nena kan inchimna khawvelah hian kan ding leh vei kan awmpui te hian pawimawh em em a ni. Piangthar tha tak pawh ni ila a zu hmun sam hmunah misual ruk ruk KS bula ka awm chuan rei ka daih lo mai thei, thlemna chu ka do zo reng lo mai thei. Chuvangin he sermon siam tura ka inbuatsaih lai hian tawngtaina nasa tak nen ka bei a ni. Chutah chuan Kohhran ho pawimawh zia hi a lo lang ta a ni. Pathian kan anna kawnga min pui theitu tura chu, thlarau lampanga min ti thlang lian theitu tur chu Kohhran hi a ni. Lalpa, Kohhran min pek avangin ka va lawm em ka ti thlawt a ni. Kan milpui, kan tui hal anga tui hal a kan hlimna chu an hlimna ni ve bawk. Rilru leh thlarau kan anpuite zinga Lal Isua ngaitu van lama lungleng thin te bula awm hi Thlarau lampanga kan chhan lenna tur atan a va pawimawh teh lul em? Chu chu kohhran a ni. Chu mai a ni lo. Thenrual kan kawm chungchangah pawhin a la ni. A bik takin patir, nutir te leh nula tlangval tan a pawimawh khawp ang. Nangmah kha eng ang pawn fel ta la, Lal Isua meuh pawh thlem ngam set a nei huaisen deuh nen a thlem ngam khawp ang che. Chuvang chuan i piang thar a, Pathian Thlarau Thianghlim i hnen a awm a, i hlim a, i lawm a, i nun nasa takin a inthlak danglam tawh. Nimahsela, i thiankawm i fimkhur loh chuan chu i thiankawm te kal tlang chuan Setana hian a thlem ang che kha i tlu leh palh ang tih a hlauhawm a ni. Chutiang chu ni vangin amah anna kawnga thlang lian tura a tlan te, a siam te, a tih danglam te kan nih avangin, Nghet taka amah anna kawnga kan chhan a, hma kan sawn theihna tur chuan thlarau lamah chakna nasa zawk te, puitlinna, puitlin leh zualna te kan neih theihna tur chuan tuna kan rawn sawi ang chi, Bible chhiar te, Pathian thu ngaihthlak te, tawngtai melh melh fianrialah te, fianrial lovah te, Kohhran ho ngainat em em, Kohhran ho zinga tel te, Kohhran thil tih leh chet velna tel te, tin thlenrual kawmna pawh Lal Isua neitu mi piangthar bula awm tam te hi a lo ni ta a ni. Chutiang a i awm chhung chuan Setanan a bei ngam reng reng lo a che. Chu chu i thlarau than len nan, thlarau lama than len nan leh puitlin nan a pawimawh em em a ni. Chutiang anga kan awm chuan i hmangaih thei miah loh kha i hmangaih tawh ang. Drugs ngawlh vei te, KS te i hmangaih an har asin. Zu ngawlh vei te i hmangaih an har asin. Drugs phei chu ruk ruk an hrat em em mai leh nghal a. Mihring hmangaihna hi chuan a tlin lo. Nimahsela chutiangna Lal Isua bel tlat a nangmah thlarau thianghlim a awm chuan tuna kan insawi anga kan awm chuan hmana ka hmangaih theih loh pawh kha Lalpa avanga hmangaih theihna keimah lo awm dawn a lo ni. A hma a ka dawh theih ngai lo ka thin che em em pawh kha hunah chuan dawh theihna ka lo nei dawn a ni. A hma chuanin mi rel hlat em em, mi sawisel hlat em em pawh ka lo ni mai thei. Nimahsela he felna leh khawngaihna rawngbawlna ah hi chuan dawhtheihna hi a laimu a ni, hmangaihna hi a laimu a ni. Chuvangin hetiang anga mi a awm tawh a, Chhang tura ke a penna tura a maina a tih ve tur te a tih chuan Thlarau Thianghlimin nasa takin a chawi sang thin a ni. Harsatna manganna pawh lo thleng rawh se, hmingchhiat mualphona pawh lo thleng rawh se. Midang an dam dawn phawt chuan kei chu ka na ang, midang an fihlim phawt chuan kei chu ka tuar mai tur alawm. Ka dikna hi puan chhuah ngai lo, Lalpan ka dikna a hria, midang chawi mawi an awm chuan kei chu hmingchhiat mualphona ah pawh tiin nun a lo inthlak thleng tawh zawk a ni. Chutah chuan hmangaihna in ro a rel a, hmangaihna tuipui chu a fawn vel a, chutiang hmangaihna thlifim a len velna hmunah chuan ringtuten an thlarau tan ei tur an hmu a, chu chu vanram kan thlen hma loh chuan famkimna lam kawnga kan zawhna kan kalnaah hian Chutiang ang chu kan neih theihna turin keimahnia Thlarau Thianghlim a awm reng a ngai. A awm reng a ngai kan han ti a, Lal Isua'n keimah awm reng rawh, keimah lo in engmah in ti thei lo a ti ang khan Lal Isua Thlarau Thianghlimah chuan kan inhnah a ngai a ni. JB Stoney-a chuan rinna dik tak chu Dodalna in a ti pung a ti a ni. Chuvang chuanin kan nunah hian Pathian kan rinna kalkawngah hian harsatna, manganna, hriawmna, dodalna pawh kan tawk ang. Nimahsela rinna dik tak chu JB Stoney-a chuan rinna dik tak chu dodalna te, hmuhsitna te, harsatna te, hriawmna te hian a ti pung zawk a ni a ti a nih chu. Chuvangin Pathian ringtu kan nih hian harsatna mang an la tawk lo va, tluang em em a tia lui luang ang maia kal delh delh tura kan lo inngai te hi chu Pathian anna kawnga kan experience tawn tur nen chuan a lo inang lo hle mai dawn a lo ni. Engpawh ni ta sela, tukinah hian ah. Chanchin tha, Lal Isua chanchin tha, khawngaih rawngbawlna, hmangaihna te, dawhtheihna te, ngilneihna te hian dan chu a hliah khuh tawh a. Dan hmang chuan nunna a awm lo. Kan fel lohna te ngaihdam a ni lo. Ha aiah ha tih vek a ni, inthungrulhna vek a ni dan rorelna chu. Nimahsela khawngaihna leh zahngaihna, felna dan hnuaiah erawh chuan ngaihdamna a ni, ngaihdamna a ni, dawhtheihna a ni, dawh zel theihna a ni, hmangaihna a ni, hmangaihna a ni, hmangaih zel theihna a ni, vawi hnih khat hriatthiamna a ni lo, hriatthiam zelna, hriatthiam zelna a ni. Chutichuan kan zahin Lalpan kan dam chungin amah kan anna tisa leh thlarau amah kan anna tura ke kan penna leh kan thil tihte Lalpan min hriatpui zel sela, Lalpa kan inghak tlat chuan, Lalpa nena kan chen dun tlat chuan amah kan ang ngei ngei a. Zirmite chuan nupa pawh hi a tira inang vak lo pawh hi an inneih neih chuan an che zial an duh zawng duh lo zawng thlengin a inang tial tial a, a tawp khawkah phei chuan inang lo lutuk pawh hi an inang deuh fu tlat zel nupa hi an ti a ni. Chutiang chiah chuan chhungkua pawh hi a nia, a cheng ho kan nia vang hian e kan ngaihdan kan duh dan duh loh dan tui tih zawng tui lo tih zawng a lo inang deuh zel a ni. Chutiang chiah chuan mi Lalpa a awm a, Lalpa a inhmang tlat chuanin Lalpa duhzawng chu a duhzawng lo nia, a nunah, a rilruah, a taksaah lo lang chhuak khawpin Pathian hmangaihna chu a hnenah lan chhuah tirin a awm thin a ni. Lalpan a thu kan sawi te kan za tan mal min sawm sak se. Amen. Kum thar inkhawm, Inkhawm 139 thawhlawm. 9460 a ni. Kum thar thuchah thupui hawnna ni pah fawmin kan ngaithla zo ta a. Krista ang tura tih danglam Pathian thu hi a khirh khawp mai a, mahse a awlsam ang lawi bawk si a. Tunah khan naupang lam te pawh khan kan hrethiam turah kan ngai a. Krista ang tura kan danglamna chu Pathian hmangaihnaah kan intukluhna zel hi a ni. Ka rilruah hla pahnih a lo lang a, amaherawhchu Nizan lamah kan inkhawm vek lo va, inhlanna hun te buatsaih ni se tih te lo ni bawk nen, kan hla 236na Thinlung Isua ka hlahna lohna nen, buaina leh hriatna te mittui nen amah zungin a hmu malsawmna. Hmangaih leh khawngaih a chawl ta, amah nen thinlung a inbawlin then lovin tih hi kan sang a. Chang hnihnaah chuan ka nun Isua ka hlana buaina nen, chang thumnaah ka sual Isua ka pe a dil chungin, chang lihnaah chuan ka neih zawng nen ka kal a hnenah Lalpa hi a tha a ni. Chuvang chuan hmai khuh eng tak mai a eng chuai famkim a kha kan hmu fiah thiam lo thin a chhan chu Mosia khan a khuh tlat avangin hei kha kan ngaithla a ni. Dan thil tih theih mai chhuan a awm khawp mai a, amaherawh chu dan chhuang apiang hian kan tlin loh hi kan hmu fuh mai bawk si a. Kan tlinna Isua Krista zawkah hian Lalpa lawmna a famkim a, chuvang chuan Krista ang tura tih danglamna kan chan theihna tur atan chuan kan thinlung Isua hnenah kan hlan a. A nun aman min pe hmangaihna avanga kan chanvo min ruatsak chang duh zawng zawng te leh kum thar malsawmna rinna khualzin kawng kan zawhna zawnah hnehna puang chung zela kan rah chhuah theihna turin hla number 236na Hei hi kan sang chhung chhung chuan a duah piang te inhlan turin kan sawm dawn a ni. Kan zai ding aw. I biak bukah nangmah ringtu i sipaite chhungkua hlim taka i thu leh hla te ngaithla a, rinna inpawl khawmna hun tha min buatsaihsak avang hian i hnenah lawmthu kan sawi e. Krista ang tura tih danglamna Pathian thunung nangin i chhiahhlawh kal tlangin min puan chhuah sak a, chu minun nei duh leh chak apiang te i zahngaihna thut phah ah thinlung insawh khian nangmah rawn beltu zawng zawng te hnenah khan Nun thar Krista danglamna nun chu nangin min tun din sak la. An nun atanga kohhran hote hnenah leh ringlote hnenah damna a parvul chhoh zel theihna turin i malsawmte nangin hliah khuh la, lo kai hruaina hmang chhunzawm zel ang che. He kum 2025 nangin min hruai thleng ta sa sa. Kum tawp nakin min sikpui la, Krista an na nun a chhang lian zel a, hmangaihna nun chu mi ten i ram rawng kan bawlna leh chhungkua kan nun hona zawnah an hmu a, thenawm khawvengah rah malsawmna kan chhuah zel theihna turin Thlarau Thianghlim nangin min hruai la, min nei la, van nun chu min tun din sak ang che. Thihna avanga lungngai luzu rum fate hnenah thihna nehtu Pathian i nih zia he kum chhung ngei pawh hian A thar an chan a, chutiang ang tawk ve mite tana thlamuanna nih ngei theihna turin ropuina a kaisanna nun chu hriatfiah tir ang che. He kum 2025 khawvel tha tawh lo tak karah kan khualzin leh kan chhunzawm zel dawn a ni. Mahse, chung karah chuan thim ata enga min hruai chhuaktu Kraws thil tih theihna hlehna nun chu Lalpa kan chheh velah hian chhi eng tak thei turin Isua nun mawi nangin min zirtir la, kan neih zawng zawng nen nangmah pana bel tak thei turin Nangin mal min sawm ang che. Naupang te ber atanga kum upa ber thleng hian nangin kum tluan kan khualzin kawng min zawh tir leh la. Krista hnehna chu puang chhuak zel thei turin nangin min ti harh thar zel ang che. A ni. Mihring sualna leh fel lohna nei theuh te kan ni. Chung hunah chuan kan sualna zawng zawng nen nangmah pana mittui nen i maicha i zahngaihna hmu fiah thiam zel thei turin Thlarau Thianghlim chu kan zirtir thuah lo tang zel rawh se. Ropuina tichawimawi loh hi ta ni se. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista thatna, vana kan Pa Pathian hmangaihna leh Thlarau Thianghlim siamthatna leh chenpuina nuam tak mai chu tunah leh kumkhuain in za hnenah a tharin lo thleng zel rawh se. Amen.